Awle, ngaithlatute chibai hleh vek ule. Hmanlai hian Lalram ropui tak mai Dihak Lalram hi a awm a. Chu Lalramah chuan Lalfing tak mai Lalkirtimarta chuan ro a rel a ni. Lal chuan fanu pahnih a nei a. A fanute chu an hmeltha dun em em mai a, a upa zawk chu Diwi Kalu-i a ni a, a naupang zawk chu Chandra Kirana-i a ni a. An unau chuan hmeltha ve ve mah se an mizia erawh a inang chiah lo a ni. A upa zawk Diwi Kulai chu mahni hmachhia leh mi itsikna ngah em em mai a ni a. A naupang zawk Chandrai erawh chu a ngil neiin a rilru tluang hle thung a ni. Chandrai chuan pasal hual a nei a, amah chu an thenawm Lalram Lalfapa niin a hmelthain a fel hle bawk a ni. Nikhat chu Lalfapa inu chu Dahak Lalramah chuan Lalfanu Chandrai hmu tur chuan a lo kal a. Amah pa hual a nih vang chuan Lal Kertimarta pawh chuan tha takin amah chu a lo lawmin a lo dawng sawng a ni. Lal fapa i nu leh Lal fanu Sanjay te chu innei mai tur ni mah se vawikhat mah hmaichhanah chuan an la inhmu lo va. Tun tuma Lal fapa i nua Dihak Lalrama a lo kal chhan pawh hi a nupui hual chu hmaichhanah ngei rawn hmuh a duh vang a ni. Lalkerte Martha chuan Lal fapa i nu chu a fanu Chandrai chu hmuh tir tur chuan Chandrai leh a unaunu Dewi Kulai te awmna hmunah chuan a va hruai ta a. Lal fapa i nu chuan Lal fanu pahnih te chu chibai a han buk a, anni pawh chuan chibai an lo buk let ve bawk a. Lal fanu Diui Kulai chuan Lal fapa i nua a lo hmuh chuan hmeltha a lo ti em em mai a, a unaunu Chandrain chutiang Lal fapa hmeltha tak mai pasal atana a han nei bik tur chu a thik ta em em mai a. A unaunu Chandrai leh Lal fapa i nu te hlim taka an awm dun lai pawh chu hmu thei lovin pindan lamah kal ka duh ni tia sawiin a kalsan ta daih a. A pindan chhungah chuan lutin a inhrosa ta a, Engvangin nge engati nge Chandra Kirainai hi a van neih bik em em reng mai le? Chandra Kirana ka hua che a ni. Lal fapa i nua pasal atana i neih hi ka remti hauh lo vang. Chuvang chuan in inneih thei lohna turin nangmah hi dah bo dan tur che ka ngaihtuah dawn a ni, tiin a inhrosa ta vak vak mai a. A unaunu chu a thik em avang chuan a unaunu leh Lal fapa i nu te chu an inneih theih lohna tur atan chuan thil eng emaw tak tih chu a tum ta a. Ramhnuaia cheng dawithiam Peter hnenah chuan a va kal ta a. A hnenah chuan a thil duh leh Chandra Kirana-i nuaibo a duh dan zawng zawng te chu a hrilh tak vek a ni. Dawithiam Peter chuan Dewi Kulai hnenah chuan eng thil nge ti turin min duh tiin a lo zawt a. Dewi Kulai chuan ka unaunu Chandra Kirana hi ka hmuh phak lova awm se ka duh ni. Chuan Lal fapa i nu nen an inneih hi ka rem ti lova. An inneih theih lohna turin ruahmanna eng emaw min siampui turin ka duh che ni. Min pui a nih phawt chuan rang ka chak i duh zat zat a tam lawmman atan ka pe ang che, a ti ta a. Dawithiam Peter pawh chu Dewi Gulai ang tho va mi rilru tha lo leh duham tak mai a nih ve bawk avang chuan Dewi Gulai tanrualpui chu a lo duh ta a. Lawmman atana rangka chak tam tak mai dawn a duh vang chuan a ruahmanna chu tihhlawhtlin sak a lo tum a ni. Tichuan, dawithiam Peter nena inremsiamna te an neih zawh hnuah chuan Dewi Gulai chu an lal in lamah chuan a let leh ta a. Chumi tukah chuan an ruahmanna te tihhlawhtling tur chuan dawithiam Peter chu lal inah chuan a rawn kal ta a. Chu an thil tih tur tenawm tak mai chu Lal leh midang ten an lo hre chhuak palh ang tih an hlauh avang chuan tuman an hmuh theih lohna tur hmunah Lal in pawn lama dil kiangah chuan inhmuh an tum a. Chulai hmun mawi tak mai chu Lal fanu Sandra Kirana-in a hmun ngainat em em mai a ni tih an hriat vanga chulai hmun chu ruat pawh an ni bawk a ni. Chandra Kirana-i dil kianga pangpar mawi tak tak mai te thlira nuam ti em em a a lo awm lai chuan a unaunu sual tak mai Dewi Kulai chu a bulah chuan a rawn kal a, Hey unaunu eng ei tih a? tiin intinel awm takin a han zawt a. Chandra Kiranai chuan, Enteh unaunu, he dil kianga pangpar kan phun vel te pawh hi tunah chuan an lo par vul nasa tawh teh mai asin, lo en ve mah teh, an mawi teh mai a nia, tiin hlim takin a lo chhang a. A sawi zo hman chauh tihah chuan an lam pana dawithiam pitar lo kal chu a hmu ta a. A unaunu Dewi Kulai hnenah chuan, Unaunu, hei hi tu nge ni? tiin a zawt ta a. Dewi Kulai chuan engtin mah a lo chhang lo va, a unaunu chungah chuan eng thil nge lo thleng dawn tih chu hmuh hlan a lo nghak hlel tawh hle a ni. Dawithiam Peter chuan Chandra Kiranai hnenah chuan, Nang hi hnapkhawnah ka chantir dawn che ni, tia sawiin a lamah chuan a kut chu a han lek ta a. Chu veleh chuan Chandra Kiranai chu meikhu chhah mup mai chuan a rawn bawh ta a. Meikhu chu a lo kian veleh chuan Chandra Kiranai chu hnapkhawn rangkachak rawngah a lo chang ta a ni. A chunga thil thleng chuan Chandra Kiranai chu a ti hrilh haiin a mang ang em em mai a, a unaunu sual tak mai Dewi Kulai chuan lainatna leh khawngaihna tel map lo chuan a lo nuih chawh vel a. Chandra Kiranai hnapkhawn rangkachak rawng a lo chang ta chu a kutah chuan a han keng a. Tunah chuan hnapkhawn mai i lo ni ta e. Mihringa i lo chan let lehna tur atan chuan i pasal hual Lalfapa i nu nena in intawn a ngai dawn a ni. Mahse, tunah chuan hnapkhawn mai i nih tawh vang hian engtin nge Lalfapa i nu chuan a rawn zawn hmuh theih tehlul ang che ni? Chuvang chuan engtikah mah mihringa i lo chang let leh thei tawh dawn lo tihna a ni chu. Mihringa i lo chan let leh hi ka remti dawn miah lo a ni. Ka pa in i awmna min zawt a nih chuan i tlan bo daih thu ka hrilh mai ang tiin a sawi ta a. Chumi hnuah chuan ama pianpui unau nu ngei mai chu khawngaihna nei miah lo chuan an bula tuiah chuan a paih lut ta a. Tui chuan Chandra Kiranai chu a len ta a. A chunga thil thleng chu mak a tiin a rilru na em em mai a, Engati nge ka unaunu hian hetiang thil rapthlak tak mai hi ka chungah a tih thei zawk le? Eng thil tha lo mah a lakah ka tih thin awm ka hre bawk si lo va, engati nge min huat em em mai le? tiin rilru na tak chung chuan a ngaihtuah neuh neuh va. Tui chuan len zelin Dihak Lalram atanga hmun hla tak maiah chuan a len bo ta a ni. Hmun pakhat a thlen chuan chulai hmunah chuan lendengtu Peter te chuan a lenin Lal fanu Chandra Kiranai chu a lo awk ta a. Sangha man tuma len chu deng ni mah se, tun hmain chutiang anga mawi rangkachak rawng hnapkhawn chu a la hmu ngai reng reng lo avang chuan sangha ni lo mah se a lawm em em tho va. Chuvang chuan tuiah pawh chuan chhuah leh phal tawh lovin chu hnapkhawn rangkachak rawng Chandra Kiranai chu a in lamah hlim takin a hawnpui ta a ni. In a thlen chuan Peter te chuan darthlalang bulah tui dahin chutah chuan Lal fanu Chandra Kiranai hnapkhawn rangkachak rawng a lo chang ta chu a khawi ta a. Amah chu pitar ngil nei tak mai a lo ni hlauh va, Chandra Kirana-i rangkachak rawng hnapkhawna lo chang ta chu duat leh hmangaih takin a inah chuan a khawi ta a ni. Chumi tuk zingah chuan pitar te chu a vaimi hmunah hna thawk turin a kal ta a. A kal chhuah hlan chuan Chandra Kiranai chu mihring pangngaiah lo changin pitar te tan chuan ei tur tui tak tak mai te a lo siam chak a, chu chu pitar te chuan a hre reng reng lo a ni. Tlai lam a lo nih chuan pitar te chu a lo chau tawh hle mai a, chu bakah in lamah chuan ei rawngbawl hma bak a la ni bawk nen an in lamah chuan a hawng ta a. Mahse, a in a han thlen chuan a thil hmuh chuan a chhung kher mai le. A chu ei dawhkanah chuan ei tur tui hnai tak tak mai chi tin reng mai chu a lo inchhawp sa diam mai a ni. A thil hmuh chuan Pitar te chu a chhungin mak a ti em em mai a, Tu in nge ka awm lo chhungin ei zawng min lo bawl sak ang le? Tu in nge heng ei tur zawng zawng te hi lo siam le? tiin a han hawi kual vel a. Mahse, inchhungah chuan mi tumah hmuh a nei si lo va. A awm lo hlan a, a inchhunga thil thleng chu mak a ti em em mai a ni. Chumi tukah pawh chuan Peter te chu lui lamah sangha man turin a kal ve leh ta thung a. Nilenga luiah sangha te a man zawh hnuah chuan tlai lamah chuan in lamah chuan a hawng ve leh ta a. Hemi tum pawh hian a chaw ei dawhkanah chuan a hma ni a a lo la awm lo. Ei tur tui hnai tak tak mai tam em em mai chu a lo inchhawp sa leh diam tu a ni. Tun tumah hi chuan Peter te chuan thil thleng chu mak a ti satliah a ni tawh mai lo va, chung thil lo titu chu tu nge ni tih hriat chhuah nge nge chu a tum ta a. Tichuan amah chu hnathawk tur ang taka insiamin a kal chhuak leh ta a. Mahse, hnathawhna lamah chuan kal lovin a inchhungah chuan eng thil nge thleng tih hriat tum chuan kawngkaah chuan a va bih thla ta dak dak a. Chutah chuan le nula hmeltha em em maiin a chokaah chuan eirawng a lo bawl melh melh lai chu a hmu ta a. Mak a ti em avang chuan Tunge ni nula hmeltha? tiin a va zawt ta a. Chandra Kiranai chuan Peter te chu lo enin a hnenah chuan a chunga thil thleng zawng zawng te chu a vai chuan a hrilh ve ta vek a ni. Peter te chuan Chandra Kiranai thusawi chu ngun takin a lo ngaithla a, a chunga thil thleng te vang chuan a lo khawngaih ve nghal em em mai a. Chandra Kiranai chuan Peter te hnenah chuan, Ka pi, ka chunga an chhia hi Lal fapa i nua ka pasal hual ka tawn hunah chauh hlihin a awm thei dawn a, mahse chu chu engtin nge a lo thlen ang tih chu ka hre si lo a ni. Ka unaunu Dewey Gulai leh Dawithiam Peter chauh lo chu ka pa emaw, Lal fapa i nuai emaw hetiang thil ka chunga thleng hi hria tumah an awm ve si lo va. Chuvang chuan Lal fapa i nu nen chuan engti kawng mahin kan inhmuh thei tawh ka ring lo a ni tiin lungngai takin a sawi ta a. Peter te chuan Chandra Kiranai chu a lo khawngaih leh em em mai a, a hnenah chuan, Kirana, duh thei takin awm rawh khai, tawngtai fan fan la, tichuan engtik nge emaw chuan i tawngtaina chu chhanin a lo awm mai thei asin, a ti ta a. Chandra Kiranai chuan beiseina thar te a lo nei ve leh ta a, chumi ni tang chuan Lal fapa i nu nen an intawn leh ngei ngei theihna turin nitin Pathian hnenah a tawngtai ta ziah a ni. Chutih lai chuan Lal fanu Chandra Kiranai te Lalram, Dihak Lalramah ve thung chuan Lal fanu Chandra i pa leh Lal fapa i nu te chu Chandra i a bo thut avang chuan an lo mang ang em em mai a. Lal fapa i nu chuan engti kawng zawng pawhin a nupui hual Chandra chu zawn hmuh ngei ngei chu a tum a. Chuvang chuan amah chu mi rethei tak anga inchei danglamin Lal fanu Chandra i zawng tur chuan kal chhuah a tum ta a. A kal hma chuan Lal fanu Chandrai pa chu a hmu hmasa phawt a. A hnenah chuan, Lo lungngai reng reng chuang che. Ka hmu hma lo chuan khawvel hmun tin rengah ka zawng char char dawn a ni. Ka lo hruai let leh ngei ngei ang, tiin a tiam a. Mahse, vanduai thlak tak maiin a thusawi chu Lal fanu Chandra-i unaunu sual tak mai Dewi Kulai chuan a lo hre ve leh pek a. Lal fapa i nu leh a pa an inbe lai chu lo hmuhin an thusawi chu a lo ngaithla ru ve vek a ni. Lal fapa i nu chuan a unaunu Chandrai chu a zung hmu palang tih a hlauh em avang chuan Lal fanu Dewi Kulai chu dawithiam pitar chenna hmunah chuan a kal leh ta nghal vat a. A hnenah chuan Lal fapa i nua'n Chandra-i zawn a tum thu chu a va hrilh ta a. A zawn hmuh theih lohna tur atana amah chu tanpui turin a va ngen leh ta a ni. Dawithiam Peter chuan Dewi Kulai chu tanpui chu a lo intiam leh ta a. Tichuan amah chu Chauhak dumah intichangin Lal fapa i hnua zawng tur chuan a chenna hmun atang chuan a thlawk chhuak ta a. Hmun tinrengah a zawn kual hnuah chuan Lal fapa i nua ramhnuaiah ke-a a lo kal hnak hnak lai chu a hmu ta a. Lal fapa i nu bulah chuan zuk thlawk hniamin, Vei lamah, vei lamah kal ru, tiin a zuk hrilh ta a. Lal fapa i nu chuan chauhak ṭawng thei a la hriat ngai loh avang chuan mak a lo ti em em mai a. Chu chauhak chuan Chandra Kirana-i awmna hmun chu a hria ni a ring ta a, phur takin chauhak chu a umzui ve ta nghal a ni. Mahse, Chu chauhak chu dawithiam pitar kha ni tih reng reng a hre lo va, chuvang chuan phur tak leh ngaihṭha em em chuan a zui zel a. Dawithiam pitar chauhak a chang ta chuan kawng dik lo lamah Chandra Kirana-i awm lohna lamah chuan Lal fapa i nu chu a hruai zel a ni. Ramhnuaia hmun pakhatah chuan putar chauh hmel tak maia thingkung hnuaia a lo thu hi Lal fapa Inu chuan a hmu ta a. Chu putar chuan tanpui a ngai a ni a ring ta a. A bulah chuan a va kal hnai a, a hnenah chuan, Ka pu, i tha em? I chauh hmelin i hmel te pawh chu a van dang em em ve, tanpui i ngai em? tiin a zawt ta a. Chu putar chuan Lal fapa i nu hnenah chuan, Tlangval, ni eng emaw zat ei tur mumal ka ei tawh lo va, chuvang chuan ka ril aṭamin ka chau tawh hle a ni, tiin a lo hrilh a. Lal fapa i nu chuan chu putar chu a khawngaih ta em em mai a, E a ni maw ka pu, ei tur eng emaw zat ka lo keng alawm, ka ei tur te hi ka sem then ve dawn che nia tia sawiin a ei tur eng emaw zat chu chu putar hnenah chuan phal takin a sem ve ta a. Putar chu a lo lawm em em mai a, i nu an ei tur a pek te chu lawm tak a lo laiin tui ti takin a ei ta mawlh mawlh a. Thil a nei pah chuan Lal fapa i nu chuan chu putar hnenah chuan a nupui hual Lal fanu Chandra-i a bo thu leh zawng tura kal a nih thu te chu a sawi ta a. Kalkawngah chuan chauhak tawng thei a tawn thu leh chu chauhak chuan Lal fanu Chandra-i awmna hmun chu a hria nih a rin avanga a rawn zui thu te chu a sawi ta bawk a. Chu thu chu a han sawi zawh veleh chuan chu putar chuan a tiang ken lai chu chauhak lamah chuan a han lek ta a. Chu veleh chuan dawithiam pitar chauhak a chang chu a nihna pangngai dawithiam pitarah chuan a rawn chang let leh ta a ni. Lal fapa i nu chuan a thil hmuh chu mak a ti em em mai a. Chu putar chauh hmel tak mai chu magician ropui tak mai a lo ni reng mai hi a lo ni a. Dawithiam Pitar nihna a hailan sak hnuah chuan Lal fapa i nu hnenah chuan Lal fanu Chandra Kiranai chu Dadapan khuaah a awm a ni tih te pawh chu a hrilh ta vek a ni. Tichuan, Lal fapa i nu chuan chu magician putar hnenah chuan lawmthu a sawi hnuin phur takin thingtlang khua Dadapan khua chu a pan ta a. Chu khua chu a thlen chuan A tui hal tu em avang chuan in pakhatah chuan tui in tur dil turin a va kal ta a, kawngka chu a han kik karh karh a, kawngka chu an rawn hawn sak ta a. Chu in chu Lal fanu Chandra Kirana-i chenna hmun Pitar te in kha a lo ni reng mai leh nghal a. Inchhunga a han luh chuan Lal fanu Chandra Kirana-i Pitar te nena an lo awm dun chu hmuhin mak a ti em em mai a. Mak a tih chen zet chuan Chandra Kiranai pawh chuan Lal fapa i nua chulai hmuna a lo lang hlawl mai chu mak a lo ti ve em em bawk a ni. Chutia an pahniha an han intawn takah chuan Lal fanu Chandra Kirana-i chunga an chhiah zawng zawng chu chawp leh chilin hlihin a lo awm ta nghal a. Tichuan an hlim dun ta em em mai a. Phur takin Lal fanu Chandraite Lalram, Dihak Lalram lamah chuan an let dun ta a ni. Lal in an thlen veleh chuan Lal fanu Chandrai chuan a pa hnenah chuan a unaunu Diuiin a chunga a thil tih zawng zawng te chu a vaiin a sawi chhuak ta vek a, Lal chu a thinur em em mai a. Chu thu chu Diui chuan lo hre vein hrem a ni dawn a ni tih a hriat avang chuan a hlauh em avangin amah chu an rawn man hma chuan an lalram atang chuan a tlan bo ta a ni. Chuta tang chuan Lal fanu Diui chu hmuh a ni leh tawh ngai lo va, Dihak lalramah chuan engtikah mah a lo kir leh ngam tawh lo a ni. Chumi hnuah chuan Lal fanu Chandra Kiranai leh Lal fapa Inu te chu Lal fapa Inu te Lalinah chuan ropui takin an innei ta a. An pahnih chuan nupa hlim leh inhmangaih tak mai niin an dam chhung hun chu an hmang dun ta a. Lal fanu Chandra Kirana-i lo enkawltu Peter te pawh kha Lalinah chuan an hruai ve bawk a. Duat leh hmangaih takin ani pawh chu an enkawl ve ta a ni. Awle, ngaithlatute, in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla ang u. Mathaia bunga chang sawmpalina atanga sawmparukna thleng hian kan chhiar ang e. Khawvel eng in ni e, tlang chhipa khaw awm chu thu ruk thei a ni lo. Mi inkhawm var halin hrai hnuaiah an dah ngai lo, a dahnaah an dah zawk thin. Tichuan, inchhunga mi zawng zawng a en thin. Chutiang bawkin in eng chu mi mit hmuhin eng rawh se. Chutichuan, in thil tih that te an hmu ang a, in pa vana mi an chawimawi thei ang. Isua ringtu kan nihna hi biakinah chauh ni lovin kan nitin nunah kan khawchakna kawng tinrengah hian kan tihlan hi a pawimawh em em a. Pathian kan rihna avanga thil tha lo kan kalsan ngam zel leh Pathian kan hmangaihna avanga thil tha kan tih chuan kan nunah Isua chawimawiin a lo awm zel dawn a ni.